Lalpa damna, damna famkim lehkhabu. Ziaktu, Vanlalrengpui ka lungdamna. Chhiartu, David Larinchhana Fanai. Bung khatna, Lalpa chu tunge? Then lina, Thir tianga roreltu tur Pathian a ni. Thupuan, Bung 19, chang 11 atanga 16. Van inhawngah chuan sakawr var ka hmu a, a chunga chuang chu rinawma leh dika an ti a. Ani chuan dikna in ro a rel a, ral a do thin. A mitte chu mei alh ang a ni a, a lu ah chuan lal lukhum tam tak a khum a. A hming ziak amah chauh lo chuan tumah in an hriat loh chu a pu a. A kawr fual hak ah chuan thisen a kai hnuang a, a hming chu Pathian Thua an ti a. Van sipai rual ho te chuan puan zai sin var leh fai tak sinin sakawr var chungah te chuangin an zui dul dul a. A ka atangin khandaih hriam tak a chhuak a, chu chu hnam tin a sahthlukna tur a ni a. Chung mite chungah chuan thir tiangin ro a rel ang. Pathian engkim titheia chuan thinrimna nasa tak nen a grep sawrna khurah chuan a rap sawr dawn a ni. A kawrfual ah leh a malpuiah chuan Lal ber te lal ber leh hotu te hotu tih hming ziak a chuang a tih a ni. A mite tidamtu leh a mite a dam let leh duh tlat mai Lalpa chu tunge a nih chiah le? Thir tianga roreltu tur Lalpa Pathian a ni e. A hlawhna khawngaihna rin avanga chhandamna ropui tak Lalpa Pathianin min thawhsakna hun chhung period-ah lo piangin, Lalpa Pathian chu khawngaihtu leh hmangaihtu Pathian a nihna a hmelhriatin, Lalpa Pathian chu tidamtu, tihlimtu, tilawmtu, thlamuantu, Tilungawitu niin kan hmelhriat fur mai a, a ropuiin a lawmawm hle a ni. Lalpa Pathian kan hmelhriat anga hmelhriat ve lo hi khawvel mihring tam zawk daih hi an ni a. Chutianga han ngaihtuah phei chuan kan vanneih zia leh kan nihlawh bik zia hi a lang chiang hle a ni. Amaherawhchu, leilung pian tirh ata chatuan lalram thlengin Lalpa Pathian chuan khawvelah hian period khat chauh, hun pui khat chauh a rawn hmang lo a ni tih kan hriat loh chuan Lalpa hming lam reng chungin Lalpa hnenah kan awm lo thei a ni tih kan hriat hi a pawimawh hle a ni. Lalpa hnenah mi a awm loh chuan Setana hnenah a awm a. Chatuana thihna hremhmun chu a awm hlenna tur a ni mai. Maichama mei mit lo, Part One, phek 366 ah Pathian chatuan program Lalpan min ziahtir tawh avangin lo chhiar nawn leh mai ila. Engpawh ni se, mi zawng zawng te tan a thlawhna khawngaihna rin avanga chhandamna hun period khawvelah Pathianin a rawn hman hma hian Israel te lam chauh Lalpa chu hawiin Dan hmangin Israel-te a enkawlna hun pui period kha khawvelah Pathianin hun a rawn hmang kha a ni a. Israel-te dan hmanga Pathianin a enkawlna hun pui period hun chhung tur chu hmang zoin mi zawng zawng tana khawngaihna rin avanga chhandamna hun pui period chu khawvelah Pathianin a rawn hmang leh ta a. Chu chu Thuthlung Thar hun niin keini Thuthlung Thar fate leilungah a lo piang a, kan hun rawn hman chhoh chu a ni a. Chutah tak chuan kan hriat ngei ngei tur a awm a ni. Chu chu a hlawhna khawngaihna rin avanga chhandamna hunpui period dawt chiah Pathianin period a siam chu Pathian thluksanna hun runpui period a ni a. Thesalonika thawn hnih, bung hnih, chang khat leh chang hnih. Pathian miten Pathian an thluksanna hun runpui period chu tunah a lo thleng tawh a ni tih leh chumi dawt leh period chu Sakawlh Lalram a ni a. Chumi dawt leh period leh chu Kumsang Lalram a ni leh a. Chumi dawt leh chu Chatuan Lalram, misual chatuan thihna ah kal a, mifel chatuan nunna, hlimna hmuna awm hlen tawhna, Pathian rorelpui ni chu a ni tawh ang tih hi. A indawt dan dik taka kan hriat hi a pawimawh em em a ni. Tunah hian Juda Israel te khuan an hre lo va, Lal Isua Mesia an la nghak char char a, dan an la tung ding reng bawk a. Dan chu mihringte sual zia leh mihring chu chhe lai let der kan nih zia kan inhmuh chianna tura pek mai kan nih zia an la hre lo reng reng a ni. Dan hmanga Pathianin khawvel a enkawlna hun period a zawh tawh hnuah a hlawna khawngaihna rin avanga chhandamna hun period thar a lo thlen leh tawh hunah pawh Juda Israelte khu chuan period kalsan tawh hunah Pathian hming lamin an la be char char a ni. Chuvangin an chungah Pathian a lawm lo, a dam lo, Pathian Lalram pawh an hnen ata a laksak hmiah mai a ni. Isaia bung khat chang hnih atanga chang 16 leh Mathaia bung 21 chang 42 leh li thumah kan hmu ni. Chutiang ang chiah chuan thuthlung thar huna lo piang, a hlawna khawngaihna rin avanga chhandamna hun period a chhandamna changa Pathian fate hian he period zawh chiah hi Pathian thluksanna hun period a ni a. Chu chu Sakawlh Lalram, khawvela Sakawlh rorelna leh thuneihna hun period chuan a rawn zawm leh nghal dawn a ni tih kan hre lo va. Chuvangin, mi tidamtu leh mi tihlimtu leh tilawmtu tur char char chauhin Lalpa Pathian chu kan panin a hnenah kan tawngtai a, kan au a. Hei vang hian Pathian nen pumkhata awma lendunna Pathian Lalram neitu chu kan ni ve leh thei ta lo a ni. Juda Israel-te nen kan inang leh ta chiah mai a ni. Pathian thluksanna hun runpui period leh Sakawlh Lalram, Sakawlh rorelna leh thuneihna hun period chhungah hi chuan kan tih ve tel miah lova a tlawn tawpa min chhandamtu, min tidamtu Lalpa Pathian chu pangchang tak leh No takin kan panin kan au tur a ni lo. Min tidamtu leh min tihlima min tilawm thintu leh mal min sawm thintu Lalpa Pathian ni mah se, pa takin mahni puan veng sawi chhingin, mahni inkalsanin, thiin, Keimah i dam em Lalpa, ka rilru put dan leh ka tawngkam hman danah te, ka hawi her leh ka thil ti engkimah hian keimah ah hian Lalpa i hlim em? I lawm em? I lungawi em? Aw Lalpa, engtiang anga awm turin nge min duh? I dam a, i lungawina ah zel min hruai rawh, tiin pangchang hauh lova pa taka Lalpa pana auh hun a ni. Amen. Heti hian sawi nawn leh ta ila, Pathian khawngaihna leh hmangaihna thil tih kan khawlohna a chunga nghah khenbehna leh thihna, phumna leh thawhlehna nunna te hian Pathian hnenah a hip lut che em? A tana nung turin a tir lui che em? Lo inzawt rawh le. A hlawna khawngaihna chauhah chuan rawh suh tiin nang i lal ber fo a. Hmangaihna leh khawngaihna a hruai luh tak tak tawh chuan Pathian hi a thu ber tawh thin. A mite chu thil te berah pawh a thu chauhin a chet tir ta thin a ni. Engvangin nge chutianga Lalpa pan kher a ngaih kan tih chuan Pathian thluksanna hun leh sakawlh thuneihna leh rorelna hun period chhungah hi chuan min tidamtu Lalpa chuan A tihdam tawh te ah dam a duh ve thung vang a ni. Amen. Hallelujah. A va dik em, a va han tha tak em. Entir nan, fate i nei a, i duhin i duat hlawm em em a, an mamawh zawng zawng pe in, an tan rohlu chi tinreng i dah sak vek bawk a, malsawmna tinreng In leh lo, sum leh pai leh hna tha tak leh thian tha thlengin i siam sakin i dah sak vek a. Chung zawng zawng i tih sak vek hnuah pawh, Ka pa, i chawhmeh duh zawng eng ber nge ka siam ang? Eng thawmhnaw nge i hak duh? Enge i duh? Tih nachang reng reng hre loin, tihsak engmah i nei lo ang maiin, Ka pa, chu chu Kha kha min tihsak rawh. Ti reng ringawt mai se. Engtin nge i ngaih ang? Fa duham leh thlamuanpui awm lo tak an ni tiin. Chutiang ang fate chuan i thinlung ti hahdam lovin an ti na ngei ang che. Chutiang chu a ni. A thlawna khawngaihna rin avanga chhandamna period hun chhungah khan Lalpa kan Pathian chuan a Fapa Lal Isua Krista Messiah-ah thlarau lam malsawmna tinrengin mal min lo sawm tawh a. Chatuan rohlu chhe thei lo Krista min pe tawh bawk a. Chatuan thlenga kan mamawh zawng zawng te chu min pe in min dah sak vek tawh a ni. Tichuan, a dawt chiah period, thu tak thluksanna hun runpui leh a dawt leh period, sakawlh lalram hun period ah hian taksa damna te, hlimna leh lawmna te, ropuina leh mawina te, Lungawina te, tluanna te, malsawmna ringawt duh leh beiseia Lalpa i la pan a, i la au reng a nih chuan Lalpa thinlung tinatu i ni tih lo inhria ang che. Malsawmna ringawt duh a, beiseia Lalpa pan lo turin, mahni duhzawng ti tura Lalpa au lo turin Lalpan a fate hi min duhin min lo beisei tawh a ni. Amen. Hallelujah. A fate a dam duh leh fa rinthlak leh fa thlamuanpui awm tak duh tlattu Lalpa chu tunge a nih? Chhanna. Khawngaihtu Pathian ni mah se, thirtianga roreltu tur Pathian chu a ni e. Amen. Lalpa Pathian chu khawngaihtu Pathian a nihna chauh hmelhriat a, khawngaihtu Pathian a nihna chauva I biak a, i address reng chuan i ti sual der a ni. Lalpa kan Pathian chu khawngaihtu Pathian ni mah se, Pathian thianghlim, Pathian thik thu chhia, dikna a rorel thin Pathian, mi kan ral hmang mai Pathian, thirtianga roreltu tur Pathian a ni si a. Hallelujah Amen. Lalpa kan Pathian chu engkima engkim a nih ang bawkin nihna chikim a nei a ni. A nihna chikim miin Pathian chu a hriat lova, Pathianin a luhchilh kim loh chuan Pathian address, Pathian awmna hmun hriat theih loh hun a lo thleng mai thin a. Lalpa au vak vak mah se, Lalpan a aw a ngaithla duh lo va, ani pawhin Lalpa aw a hre thei lo thin a. Thahnem ngai takin Lalpa chu zawng mah se a hmu thei lo a ni. Thufingte bungkhat chang 28. Chumi hunah chuan mi ko vang a, mahse ka chhang lo vang. Thahnem ngai takin mi zawng anga, mahse min hmu lo vang. A lo ti ang khan. Tun hun hi Pathian thu tak thluksan hun period a nih avang leh Sakawlh Lalram lo thleng ta mek hun period a nih avangin Lalpa Pathian chu a thlawna engkim min petu a nihna address ringawta kan auh chuan auh ei theih a ni tawh lova. Pathian thianghlim, Pathian thik thuchhia a, mi kan ral hmang mai Pathian, dikna a roreltu Pathian, thirtianga roreltu tur Pathian a nihna a address a kan auh chauhin auh eih theih a ni ta a ni. Amen. Dikna a roreltu Pathian, Pathian Thianghlim, thirtianga roreltu tur Pathian a nihna address a mi in Lalpa Pathian a biak a a auh chuan, Lalpa, ka harsatna hi min lak kian sak rawh, kan program siam hi rawn ti puitling rawh, tiin peon angin Lalpa chu a tir kual zat zat tawh ngai lo. Lalpa, enge min hriattir duh i neih? Eng ti turin nge min duh? Keimahah hian i duh loh zawng enge awm? tiin Lalpa pion, Lalpa chhiahhlawh, Lalpa bawiin a awm tawh zawk a ni. Amen. Hallelujah. Lalpa thu chu a nghak ngawt mai a, Lalpa thu chhuak zel chauhin eng pawh mai chu a ti ta a ni. Lalpan a aw a hria a, ani pawn Lalpa aw a hria a ni. Hallelujah! Chu chu a ni Lalpa damna chu. Lalpa damna mite chu Lalpa Pathian rin zawh fa niin Pathian aiawh a leilunga hnehtu taksa te an ni. A va ropui em! Hallelujah Amen! Lalpa kan Pathian chu thirtianga roreltu tur Pathian a ni. Khawngaihtu Pathian ni mah se, dikna a roreltu Pathian a ni. Dikna in ro a rel a, ral a do thin a ni. Chu ngei chu thir tiang chu a ni. Dikna chu a mit chu mei alh ang a ni a, a lu ah chuan lal lukhum tam tak a khup a. Van sipai rual ho te chuan puan zai sin var leh fai tak sinin sakawr var chungah te chuangin an zui dul dul a. A ka atangin khandaih hriam tak a chhuak a, chung chu hnam tin a sahthlukna tur a ni a. Chung mite chungah chuan thir tiangin ro a rel ang. Pathian engkim titheia chuan thinrimna nasa tak nen a grep sawrna khurah chuan a rap sawr dawn a ni. A kawrfual leh a malpuiah chuan Lalberte Lalber leh Hotute Hotu tih hming ziak a chuang a. Amen. Hallelujah. Lalpa chu mi tidamtu leh mal min sawmtu a nihna ringawtah kan hmelhriat hi a hun tawh lo takzet a ni. Pathian ṭihbai awm tak, thir tianga roreltu tur Pathian a ni si a, thinrimna nasa tak nen a lo kal dawn a ni. Tunge Lalpa chu do ngam anga, tunge Lalpa chu hneh thei ang le? Lalpa chu tunge? Lalpa chu thir tianga roreltu tur Pathian a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen.